November ni som pasari buaina le hlei hluak na tel lo zirtir na dik tak konga chuan mi a foi theina tur le nial tu te chu thiam lo a chantir theina turin zirtir na angzel thurin om chu pomtlat mi ani bok tur ani tita bung kha chang kwa tharau thiang hlim na tho anga ngai thei tur ani na taka chuan hlei hluak na tharau ra ni si thil enge botak te kan zinga lo thlen lo thon omin kan om fo mai thu tak mel mapa kai shwai ni kanin phal chung chuan kong dik lo lama min shwai zelanga vantir ko pathum thu cha chunga thin lungrin omna thlen kan be sei thei ngai lawang thu tak oina manga ti thiang hlim kan ni angai pathian thuwa tarlan thu tak hi ani na dik tak laka engti kong pwa kan ri ru shwai pen ani hi ka hlau thong ani chu ka hlau ani kan ril ru te hi ngai to na phim huang chunga omtir tlatila ti chuan engkim chok boy vek turin mel mapa chu alo lu theilo meyang milung pwa ma chi leilwa ka kal ulsam tak te hi an oma chu tiang thil chu kan kau shana te lo lut ve ta se chu tiang mi te chu an shrai swal thwayanga leilwa ka chet na hi karlawa athleng zuyanga ti chuan chu tiang boina ang chi te chuan 7-day Adventist ko shan pum pui a fan chuak vek mayang leilwa ka chet na ang chi hi kong dang de hlekin alo la inlar le don ti kan shat reng to china wangin ko shan hun masalama an nun tong kha kalo zir reng to a kan mi ten an lo shat lok theinan chu chwa le po ka duani pathian thuwa chenga thil mak le dang lambik te wa chet na te chu pum pel zelin kan din mun kan so nget turani chen khat chuan he tiang hi rang takamanin an ching ve meyang kan mi te zinga boina lo thlen kan phal vei chuan kan hna hi kan zo tur angin kan zo thei lawang kan mi te zinga leilwa ka chet na ang chi eng po alo thlen hi ka hlau tak set ani mi tam tak hi ti thiang hlim nga yan ni ma se thu tak thu cha oina manga ti thiang hlim an ni tur ani